Sinin chân na chuan tlangwal pakhat le nula pakhat chu kar chhunga chuan lo awmin pawna tlangwal dang lo lang an hmuh ve le chuan a hmuh tur ngei chuan an in fawpa sin chu in thlakin fuwen shu fu chung ko falak chuan fu chung ko fapa fuwen che chu cheng chitirin tui chuan lo leya inu le pa te khan ke hi thil tam tak min ba ani ui ang maya turin ka du che a thuoi takin omang che naktu ka eng thil ma iti swal turani lo fuwen shu chuan ati a fuwen che chuan chata ka ati tur tho soin fuwen shu chuan akal san akut phwarna chu phelin an tet la ya fuwen shu ne na anin tondan te chu alo langa fuwen che chuan bolhlo bo mata kha lo la chuak lo tur che kha kania kapa min tha saka nangma wangin kanu a boka kumsom chuang unau pachatak angin lemit changa ti in an play rol la ya achan dan te chu aron lang le fuwen shu chuan fuwen che chu miswal la ka lo chanin aven him reng tur thu chu alo tiama ril runa ti sha taka chapin atu ka nga hlel to thu chu alo soya atu ka chuan fuwen che chu alem kerbula chuan lo thu in an host chuan fuji auction an chan to don thu chu alo puanga nula chelo tak mai chu ron langin room chunga alu cha chu midang chuan ama khani sumaniu Queen of Wall Street kha ti in a khir zia thu te chu an soya adu apiang anei thei thu te chu an soi bok a bodyguard le secretary te chuan meizel chu lo pe in aron chan sak ngal fuwen che in amilem ker alo ti fai lai chu enin fu menu chuan tuin nge som na card kha min lo thonang ti hi ka ngai to ani fu chung ko tlak chhian du tu ani nge yang chu ati a secretary chuan angel lem chu amoi hle mai chu ati su menu chuan ni dar hlai tak kong fek rat amoi hle mai ati da ya a secretary chuan milimi soina khu ani empty in makti deuh chuan a zot su menu chu nui sakin mail thaviau ma se engma lo mai ani ti in a kal suna fuwen shu chuan thu lo soin fu private auction a in zawain kan lo lo ma che u milem ker moi tak mai le a ker tu election fuwen che I lo lo mang u ti in fuwen che chu alo chhuaka fuwen che chan pa hu yon fei chuan ati tur shil ang thlapa ati thu chu alo soi fuwen shu chuan ani hi fu chung ko ta na mi changkai takania a thiam thil te hi kan chuang hle ani lo ti in fuwen che chuan amilem khu na chu potla in angel lem moi tak mai ani a sira tu bau chu la in alu chu a chuke a chunga chuan ramhwai lu chu alo langa fuwen che chuan angel le ramhwai ni kop hi an tam khop maya kan vela po hian an tamania tia soin fuwen shu chu a han nui midang te chuan enge omsia ti in an lo soi sap sapa su menu chuan a hmu nom hle mai ti in lo nui suk a secretary chuan thalak chu mu in henga chang hian inu in I pasal tur thlang turin adu che ti in a shila su menu chuan fuwen che chu kokin ani soka du ani ti in fuwen che chu akut chuan a kaw fuwen che chu lo nui sukin apana election in sha chan ka du ani su menu chuan ti in akor shuya chuan a pot in chung lama chuan anin zui chawa su menu chuan oma chu sakatum chu fuwen che chuan serane wanga amoi lo thu chu alo soya fuwen shu khan an hnunga lo suin arun zong ve char char su menu chuan asera chuan a fo saka fuwen che chuan a hmuya alo fo chhun zom an pani chuan du tho taka in fop chungin in chung lam chu an pan chawa fuwen shu chu hoi chawin a hmu lok lo wang chuan ading te urenga su menu chuan fole atum chu fuwen che chuan du tok photang kanin mule donia ti in a oma chuan a kar chu ze sakin a chho sana su menu chu nui sukin a kar chu en fuwen shu po chuan a hmu lo wang chuan a kal son ve mai in lama chuan fuwen che nu fu yon chu fuwen shu nu le pa tak
tong li le jang yo chu te chuan ro sur noya chuan lo om tirin an lo an khum ship shipa asir loka chuan fuwen shu po chu alo om ve bok fuwen che chuan ron mu in a ron kwa ngal ti to lo tur chuan nge nin fuwen shu chu inu ve thawani hi a ti a tong li chuan khati anga I chet ma khan in ngai to chang da che ti in fu yon chu a zut lo le a fuwen che chuan ching chi in a chunga engthil po ti se poi ti lo thu le anu chu khoi to lo sham tur chuan a nge na fu yan chuan chap chung in anau tilem ken lai chu fuwen che anga nga in lak chu atum tong li chuan akuta zukra sakatum chu fuwen che chuan akut zok chu runda in ara saka fuwen shu chu nihliap ne na run kal ngalin arun zon tong li chu thin rim tak chuan ena tong li chuan ati luih ni lo thu chu alo soi ngal chul fuwen shu chuan akut khoi lo turin ka ti che wani lom ni thin rim tak chuan ati a jang yan chu chuan enge poiwak na I thisen manga nungve mai mai ni kha alo ti fuwen shu chuan chuak ro u heta ron kal to ri su ti in tong li te chu kal tur chuan ti fu yan chu an shwai tel nga la fuwen shu chuan wen che ku chu dwa taka chu sakin heng gut hian lungrang ka chaka a chan tir thei miawa engtin nge anat ka phalanga a ti a fuwen che chuan a ku chu alo phi thla a wen shu chuan lavender rimmo I rimani si lawa chan thari siamim ni nimin khan iti chakhop mai fu chung kwa an lar pha tala ma se khang kha athling le ani chuan inu in twar zel to ang hola vakalla in twai tharang che ti in a kalsana a secretary chu wen che ni hliap lo la zon tur chuan ti wen che chu hola chuan apa thalak ma a chuan ching chi in anom pui chuan apa o in a thi nuwa anu lo en kol tura a cha na chu aron place saka wen che chuan soi puin ni kho shilo chuan a om su menu churon langin a secretary chuan wen che chan chin engma shat bel tura om lo thu le piang ve lo ang mai ni thu chu a shila su menu chuan a card chu enin a sira a milem le to hnuaya election ti in ziak chu mu in a tlei rol la ya chu thil a leidan chu angai to chhuaka wen che milem ker auction na avoi khatel na ni in tu man an lo le sak du lo wang chuan su menu chuan le sakin akal le zel na tur po a choi om zel tur thu lo soin ramdanga changa a hole huna a hlotlin to tur zia chu midang chu alo shil su menu chu nui sukin a mange kha ani hi ti in chwa chu atuma a secretary chuan akal na tur chu alo zot su menu chuan a mange in azon chwa angai thu soin akal ngala wen shu churun lang le in anom poinu chuan wen che kho siksan thu le ni kho shilo wa a om thu chu lo shilin hol lam chu an pana wen che chuan thil thleng to te chu lo ngai to chuak le in wen shu in a ven him tur thu a tiam lai le apa a tha sak lai chu ni in wen shu run lu chu a ke kor mora chuan lo wani ne engwanga chu tianga omta nge ani chu alo zot wen shu chuan idam lo le to ani mo lak lo pa ati a anom puinu chuan wen che thisen pek le angai to thu chu alo soi ve a wen che churun har chang dewin chhuak tur chuan a run ti wen shu chuan doctor kau sak tur chuan ati a una pa ithil ti swalisha MT in soi chuan wen che chuan ka thil ti swalian ber chu nang ka lo la lut che kha ani ati a wen shu chuan doctor kau sak po ingai lo hi ching chi chun zum ro ti in a chwa sana su menu churun thlengin aron lut tur chu pona bodyguard te chuan an lo dang fu wen shu mu du thu soin an lo lu tir vele mai bok wen shu chu aka changa thi lo chhuakin doctor jang chuan lo boi pui nga la chutia anga wen che thisen a perenga ni chuan atan a lo om tur thu chu alo shil mol a secretary churun kalin su menu run kal thu chu aron shila su menu chuan wen che omna chu hontum che in wen shu secretary chuan aron danga tu ma a mu du lo thu chu alo soi ngal su menu chuan
min mu du lo nge kap mu in du lo ti in a zota secretary chuan khonga in kalphot mai ro a ti a su menu chu a chuak le tak ngal pona chuan a secretary chuan wan su plate siam chu lo mu in a lo ke su menu chu nui sukin ti dan tur ka sha e a ti a wen su chu doctor jang chuan lo en dikin thisen petori lo tur chuan a lo ti wen che blood type chu p ani ve tho wangin lak sak ve mai tur chuan a ti a secretary chu ron lutin ancestral hall atanga wen che tlan chwa tho chu a ron shila wen su chu ding ngalin anu om chung chu khoya ma akal don lauti soin anzong ngal wen che chu in hnung lama hwana chuan anu bula lo vakala fuyan chuan naute lem chu wen che emoti in dwa tak hian lo pum wen che chuan nu vati in fuyan chuan a pasal ji chengjen emo lo ti in tlan che turin lo ti ami zia chu in thlakin fuwen shu emoti in amaya chuan a beng le wen che chuan chapur chung chuan a fa pa zo ka ni thu chu soin akwa heta chang hian ka chhuak har lawang ti ya a soilai chuan wen shu chu a hautu nen chuan an ron langa fuyan chu alak shan tir ngal anaw te lem ken lai a thlau chu pe in engtin nge wen che hi akal bo theyang kanun na hi anun na ani miao sia ti ro ti in an tet lai chu a ron langa wen je chu dam lawin thisen pek ngai chuan alo oma a blood type van em awang chuan an lo mang ang hle fuyan chuan wen shu blood type po pi ani ve tho thu soin pek tir chu alo tuma ji chengren chuan alano pangdeu lo mo chu alo ti fuyan chuan an lak lu chan ani thu soin wen shu ne na chuan anun na chu wen che ta ani to thu chu alo shila wen shu thisen chu lak sakin na ati chu a chapa a thisen an lak nem em awang chuan ni kho shelo hialin alo ome tun hun chu ron lang le in wen shu chuan fuyan chu tlan chhia ta tumani chuan a ke wak la sak tur chuan ati a wen che chuan kaltir tur chuan alo ti wen shu chuan akor oma chuan chamin vo in ni hian ni nuam to ki mangdon lo ti in chunga chuan a lu puya thuthlengah chuan thein a ngonga chuan a rek I chunga hian kalanem lu tu kami a ti a wen che chuan that mai tur chuan theile theilawin lo ti wen shu chuan a ban chu dokan na chuan da sakin thisen chu shautel lawin a shui chu a vit lut wen che chuan na ti rutak chuan alo nui luya a thisen chu a ten thu alo soi khum wen shu chu nui sukin engtin nge iti chuanang kum heile chen ka thisen ka peto che a kan thisen hi ain pol vek to alo ti wen che chuan ama po ain ten thu chu alo sei le saka wen shu chu thin rim swalin a ngonga chuan a rek le ani chuan thila ani mai I thi rwalin inu po so atel ve ang ati a wen che chuan a kor ngonga chuan cham le tin fu wen shu engtin nge khatyang khan I chong nga me ti in a chang le ta yu fei chu ron kalin in thangal tur chuan a ron ti an pani chuan anin thlave mai bok wen shu chuan kanu hlata om turin ka ti chi ani lom ni ati a yu fei chuan mi su in mania wen che thil siam auction a lekha a khi ani oma chingfel turin adu ani ati a wen shu chuan mi su mo alo ti wen che chuan ka thiam lawania mo po ka phur ngei turani ti lo sei ve in wen shu chuan a secretary ne na bodyguard zui tir tur chuan a cha a wen che ne na chuan tlan bo tum boi lo tur chuan a cha bok wen che chuan a dara chuan next sokin an kala pona chuan yan fei chuan chabi chu pe in wen che zok chuan motor chu a khal dona wen che in su menu thil le a siam lai chu lo langin chung thil thlen theinan chuan rem alo ruat vek alo ni yan fei bula chuan airport ta mi mu tur a nei thu chu a soya anu lo la chuak zui va tur chuan a cha wen shu bodyguard tir te chuan wen che te chuan na motor ni om tak chu lo dangin an bula chuang tur chuan lo ti in motor kong khar chu an lo honga midang zo kan lo om ta dai
wen shu chu a secretary chuan wen che bo thu chu alo shila mi pa pakhat chuan wen shu chu lo bengin an pahnih nunna a kuta om thu soin zong muwa tur chuan alo ti wen shu te chu kal ngalin airport zong song dang ngal vek tur chuan a secretary chu a shila hotel a chuan wen che te chu lo langin yan fei chuan anu ngai sak lo wa tlan bo mai tur chuan alo ti chu ti lai tak chuan kong khar chu an ron kik yan fei chuan wen che in hon tum chu abana lo wanin wen shu ani theia sin alo ti a wen che chuan ani chu ni si min au tel lawang a ti kong khar chu hongin su menu alo ni yan fei chuan mi su nang mo engtin nge heta kan nom ti isha thei ti in lo zot su menu chuan khang letter te invitation card te auction te kha ka mu thei nan che I plan thiam khop mai ati a yan fei chuan mi su nakina kan shil fya vekang che alo ti su menu chuan amazing zuk lai chu petin yan fei chu pona anor chhuaka wen shu te po chu hotel room thleng to in anom na floor lam an pan meka su menu chuan wen che chu khuma nem chu in a ngonga chuan azuk si thuak thuak wen che chuan unau nu heta tang hian chhuakang ati a su menu chuan kata ni photla ti chuan kapuyang che alo ti wen che chuan akuta chuan fopin ata ani thu chu alo soya su menu chuan a thin chu kokin heta changa min du hi ka du ani alo ti le wen che chuan a meizia ken lai chu form ve zewin khu chung chuan chulai khir chu a kha to thu alo soye su menu chuan keiman kalenti rangi ti in meizia chu a fo ti chuan an pani chuan anin fo pa wen shu chu elevator a chuan chuang mekin wen che te omna lam chu alo pan mek su menu chuan wen che chu bata pa chuan chuti rin ama po chu a chulut ve a du tho tak chuan anin fo ble wen shu chu run thlengin pona yan fei lo om chu mu in room chunga chuan lu nga la tum yan fei chuan a om lo thu lo soi vatin kol photor chuan a ti wen shu chuan kol ngalin loudspeaker a chuan a da wen che te po chu lo topin wen shu in a kol thu chu su menu chu a shila su menu chuan en liam mai tur chuan lo ti in a fo ple wen che chuan nemin puitur chuan a nge na wen che in kol lak thei lo awang chuan wen shu chuan yan fei chu a mel yan fei chuan kumnga chuang a chungai swal to a chhuave to ro alo ti wen shu chuan an pan in karani thu soin a secretary te chuan yan fei chu an lo man beta room a chuan a lut yan fei chuan I mu em tu ma anom lo hi ka zin na tur iti tlaya wangin mo I phur nge nga yang alo ti wen shu chuan en kwalin lavender pangpar le meizal zuk na nu te chu a mu a yan fei chuan ama da ani thu chu alo soi zung zunga wen shu chu nui sukin ngai dam dil nan che ikal na tur hmuna chuan kawa thla don chen ya ti in a chwa sana yan fei chuan engtiang cha in nge mo wen che hi cha ni hlau le ti in ngai twa su menu te chu room danga chuan ron langin a secretary chuan airport pona wen che an hlau thu chu a ron soya su menu chu nui sukin atani tura a som lai chu alo langa wen che chuan kal nain itani chu ka du alom keipon lar turin ka puyang che ti in lo tiam su menu chuan min tho pui chau du mala ke chuan ka mu apyang che hian engtin ni mutaka omchin tiya ngai to in a secretary ne na chuan wen che adunia a insha thu chu asoi pona chuan wen shu te chuan wen che chu lo la sungin a secretary chuan wen che chu ama a ina a ho to thu chu a shila su menu chuan run kalpelin wen shu chuan arim chu a shat nu angti in lavender mo a tiril ruai in lama chuan wen che chu fuyan bula kalin nu heta chang hian chhuakang ti in alo som le a fuyan chuan anung lam chu kokin tongli le jangyo ju te chu anron kala jangyo ju chuan engthil moi soi kha ikut wang kha nilo se chu I thidai tuang tlan chhuate I lo tumamo ron ti in
an mi te chu an man be ti ra wen che chuan thin rim tak chuan anu an khoi ani chuan a tha vek tur thu chuan a vaw tongli chuan lo nuin a ma kha chuan nu fa ho sa tak kha in ni a tuna hanin ente u ui ang lek in ni tak hi ti in anui vak vaka wen che thin rim chu run tal chuakin jong yo ju chu arun nika tongli chuan fuyan chu lo man nga lin chemte chuan atina iche le ni chuan inu hi ka thatang arun ti wen che chuan khoilo tur chuan ati tongli chuan enge iti thei chu ti in fuyan maya chuan a zai saka an mi te chu wen che man be tirin ancestral hola khan vadara u wen shu run ho huna zirtir na pero se jang yo ju chuan ati a wen che chuan thin rim taka en chung chuan phuba alak ngai tur thu chu angai twa ancestral hola chuan wen che chu apa thalak ma a chuan chingchi in pa ishe swala ni thu oi hian engkonga ma min pui lo ti in abula bati din na a chuan aku chu a chu a wen shu chu run le che in tongli te chuan wen che chu an lo het nga zat zat wen che chuan aku chu na ti tak chuan lo dum wangwanga wen shu run lu tin khoya ma ikal thei chuang na nge chu a ron ti wen che chuan makti om ang deuh khan om kwa su mun tina min danga lom a ti tongli chu lo chong le in khang thil itum le ni chuan so mi hring nu so ka om tir mai to lawang alo ti wen shu chuan awa mel rum nga le wen che bula chuan helai lawa khonge kalitum chuana mi su bula mo ti in akut chu avon sak akut na chu mu in thin rim tak chuan tu ti nge a ti ngal tongli le jong yo ju chuan an ni lo thu chu hlau tak chung chuan an lo soya an mi te zinga pakhat chu kokin ama ti ani thu chu an soya wen shu chuan vakal na yin chu pa chu a soi sa ta shep wen che chu alo khi suka wen shu chuan jong yo ju chu nang ve thung hi ti in akor ngonga chuan a cham jong yo ju chuan ipa ka ni hi alo ti wen shu chuan the thu popin kapa ni hi iphu lo min du lawin min kal sana mi hausa in min la ti ishat nuwa iron le chawani hi ati an pa ni chuan enin pa ngai taka om turin ka ti cheu ani lom ni chu chu har via wem ni ti in a haw thisen a kai noi boxi a an hlau tak zeta wen shu chuan kal tur chuan ati sin chu in thlakin wen shu chuan wen che chu nangma inti na chang te ilo sheve to a kalaka ini na isha chang hle mai alo ti akor ngonga chuan chamin ka du lo zong itili ani chuan jong ya ju ne na inu omna chabi ka pedon ania ti in awawa wen che chuan a maya chuan nikin engthil moi soi kha ati wen shu chuan katan chuan ani so engma ani lo ti in a ngonga chuan a wan beta mi su kha muto su angche ati le wen che chuan alua lo tau le tin wen shu chuan nui suk chung chuan a kal san wen shu chuan wen che chu thisen lo pe le to in doctor jang chuan wen shu ne na chuan tun thla a I thisen pek thei phak bak I pe to anya idam lo ri bok ne ne iti reng chuan itan a chalawang alo ti wen shu chuan en ringot in doctor jang chuan a chwa sana tongli le jangya chaw te chu ron lu tin enge moni hi an ron di la wen shu chuan wen che chu signalin chhuak tur chuan a ti ngal a chhuak chwa tia chuan wen shu chuan wen men festival a tel ve in du amo a ti tongli chuan o inu hian I thok rem ti ka sha a pui ve che ka du alom alo ti jangya ju po chuan ni e tun chum chu kan che thato fiawang alo ti ve wen shu chuan in thu thu le ti in an pa ni chuan in melin an khi vur vura tongli chuan wen che hi ka da bau the ni chuan fu chung kwa hi kan ta ani to do na ni ti angai to in an nu ya chung thil thleng zong zong chu wen che chuan alo en ve ve khi alo ni ama lok thil thleng lo langin khati anga wen che che chan kha wen shu ruma camera ada du wanga lo ni a tun hun ron lang le in wen shu chuan tu emu chu bele in fuyan an lak bau tewa wang le wen che khatianga a che ta wang khan ngai damalo di la wen che chuan thopui ilo nei renga mo
tu ui nge mo I lo ni le tia ngai to in a laptop chu a khup mak wen shu chu ama control tu chuan chung thil a thlen tir wang chuan shem na mu tur rakal turin a lo ti a atnunga chuan shui a hmur zum chuan an lo hlapa sin chu in thlak le in wen festival an nei tura chuan su menu te po chu local veiin a secretary chuan mi su he mi te hi chuan a lem te an shal thin si a na tinge kan kal ti in a zota su menu chuan tu emo in min so malom thil mu nom en turin tia changin tongli jongyo ju le wen che te chu an lo luta su manu chuan a secretary chu lo en ring tur ti in a kal san an host chuan an thil kal pui dan tur chu lo soin a lim le a tak thlar sang ma sa thei ber chuan Natna an chan tur thu chu a lo puanga wen che in a en dik tur cha chu a pum run na in a kal chuak ta dai tongli chuan damdoi kha a thok ani ngei su ti in an lo nuya midang zong zong sha da chuan an thil ti lai chu hawa ti thu chu a run sei ta mai chu ti lai chuan tongli mitir pakhat chuan wen che thil en dik lai chu a lo thlaka aba sai tu te nu pa chu lung oi lowin iwa han chapau ve full private auction ang nilo ma se min en niam le tok chu an lo ti tongli chuan te khin chi po ani lo thu te chu alo soi ta deuh deuh chu ti lai tak chuan wen che thil en dik lai nei tu pa yu lo chu run lutin boina omani chuan ko lo hlu kha phun chung kwa in en dik lo mai ro se a run ti midang te chuan yon lai swa zia le ro rum zia te chu an lo soi sap sap tongli chuan nang le fu chung kwa hi chan cha po kan ni hlei nem an lo ti le khera yon lo chuan lo chong chapau em ri lo tur chuan a ti antik chu ami te chuan run pe in he thil moi lutuk mai hi in full auction atanga ka le ni a voi khat po kala siam that tir lo ti in a chul hliau en chiang dewin he hi kata ani lo chu a ti ta mai tongli chuan en chiang ro ita ani em ang a lo ti le midang te chuan wen che khan I antik kha a ru sak che ani nge yang an lo ti loi ya tongli chuan ba chu ma po akal ni thei khati khan lo pu chengal ringo su a lo ti yon lai chuan ami te chu mun tin dap tur chuan a ti a wen che kha su menu in room pakhata a lo pot lut dai lo ni yon lai mi te chuan an mu lo thu churun soin kho chunga ala omani pho chuan a ku ta tan sak tur thu chu yon lai chuan a soya jongyo ju chuan shwai iti khera engtin nge wen shu bula kan soyang ti in a hlau thong lutuk tongli chuan yon la ya om chung chu khoya ma akal lawang alo ti su menu te churun lang le in min kau chuak le ta ni hi ti ro chu ati wen che chuan ngai da ma dil ringota su menu chuan apoi law mani khan madarin parim inam ka ti kha isha em madarinin a en tir te po isha em ti in a pot na ya a oma khoi chu wen che chuan lo la thla in a kutna chu a mu pha ikuti tinamo tu ti nge ti in su menu chuan azot nga la wen che chuan chang lem lo chuan a kut chu ala thla su menu chuan a kut chu wan le in analai chu dwa takina chem saka yon lai te ron lang ve le in a hau te chuan wen che omna an sha to thu an ron soya jongyo ju chuan tongli ne na chuan wen shu ne na thil thleng a shil thu chu a soi tongli chuan I a ami engwangin ngei lo wa shil thot thot ti in a haw midang ho chuan kan man chang ta hle mai kalang u iwa enang u ti in wen che te omna lam chu an pan ta diak an lu lai tak chuan wen che chuan antik chu lo en dikin su manu chuan lo venga tongli chuan wen che ne na chuan engtin nge yon lai ro hlu I ruk ngam zok ti in a haw ngal ringot ben mai chu atum su manu chuan loin rol ve su ti in aku chu alo lak thlak saka midang te chuan su manu chu tunge ti in an lo soi neu tongli chuan tunge moi ni vak le me chete nomba ki ni lawang alo ti su manu chuan I chong ne mama ti in a maya chuan na beng yon lai bula chuan he nu hi I ron shwaya mi ti in a zot yon lai chu anui hewa nilawe
mi su enge thil thleng om sia hi mi shil theih ngem ti in dam dai chuan alo zawt midang te chuan ni don tak su menu su chung ko zinga mi ngei kha ani hi an lo ti tongli chuan noi chung chuan tu po chu lo ni se yon lai thil an ru a engtin nge iti don alo ti su menu chuan yon lai bula chuan he anti khi kata ani to ati yon lai chu noi le hewin I du ani chuan ni itani mai ro se alo ti tongli chuan engi omsia khatiang khop kha ni man chianga ti in alo zot yon lai chuan ani hian kadin mun siat lai berin min puya he antik man te hi chu nep takani veiin thil thleng hi kan soi chuak le to tur ani lo ti in alo chang tongli chuan chu ti anga inin ngai dam ani pon ani so ti in ven che chu akoka fu chung ko mel ati hema wangin ka shem ngei chu anga yang alo ti le yon lai chuan kha chu in chung ko boina anya I du du danin iti theyang chu alo ti tongli chu nui sukin fu chung kwa atang ani hi kape chuak don ani auction lo om le a ani roi tu chu fu chung ko mel ma anni ang ati wen che in hum ru chu su menu chuan lo chelin engwangin nge thil ruwa chuan ila pu tlat alo ti tongli chuan shat pui tu hei anom thlap alom ti in midang ho chu akok su menu chuan he anti khi bazar dora changa ka le nya kata alom alo ti le midang te chuan makan lo ti hle wen che chuan yon lai chu mu in han en chang la hei hi ita ani lo wania ati yon lai in an en chang chu kata ani ho lo mai ati a tongli chu lo chong le zon satin jang yo ju chuan du tok tur chuan alo ti su menu secretary le a ho te chuan ron lu tin hei le yon lai ta chu ti in a antik chu an ron ke nga mi pakhat chu ron shwai te lin he pa ru khi ani ti in an soi su menu chuan engting nge yon lai thil te I ruk ngam ni akut kha tan ro u ati chu pa chuan kati ani lo ti in tongli chu akok he nu min ti tir hi ani ati tamaye tongli chuan ani lo thu chu alo soi le char char secretary chuan inni lawa mo ti in a phone in thla chu alo lak sak lai chu a mu ta hloma yan lai chuan anaw te chu kawin tongli chu aman be tir tongli chuan tunge kani in shelawem ni ka fa pa hi fu chung ko lu berasin ti in a aw wen che chuan lo enin anuya yon lai chuan he khopuya chuan kalaka changa thil I runga mani chuan amani pe ka nga ya lom ti in akuti tla saktur chuan ati a wen che chuan anu maya anzai sakdan khangai to chhuakin alo nui akutan chu tur cha chu wen shu churun thlengin du tok tur chuan ron ti pakhat chuan akuta chuan aron zai sak man sha ma yon lai ne na chuan engthil ngei ti hi ti in ron zot yan lai chuan ka thil rungam chuan an tor ngei tur ani ti in lo chang tongli chuan chan tur chuan alo ngen chama wen che chu enin ta hian tu in nge shwai che ti in na zot wen che chuan pute le pite te hian hetakal tur hian min nora ti in lo chang wen shu chuan jang yo ju chu thin rim tak chuan ava mel jang yo ju la chuan ati ani lo thu soin tongli chu apu fai ta veka wen shu chuan yon lai ne na chuan an thil ti awang hian an ni na zong zong ka chu sakanga ti in tongli chuan chap chungin inu ka ni hi ka chunga za ngai ta che alo ti chula wen shu chuan ani hi khoitel lo turin ka ti che ani lom ni ti in a haw wen che chu alo khisuka chuan he khwa chang hian a chhuak bukang ti in wen shu chuan a soi jang yan chau chuan tongli chu a chwa puya yon lai chuan ole in chung ko thila chuan ka in rol lawang ato ka ni maye ti in kal chu atum wen che chuan yon lai I antik man to taka I lekha alemani kha atile shama wen shu chuan alo mel rum hle doka na mi chuwala in apma loka thil an lo ra mandan chu alo langa wen che chuan su menu bula chuan yon lai antik chu alemani thu chu alo soi su menu chuan engtin nge chu chu isha thei ti in lo zota wen che chuan ka thil siam hi abo zeu zeu china chin chian na ka siama lom ti in lo changa
tun hun chu ron lang le in su menu chuan fu group po hian ti swalin lo nei ve thei tho ti na ani mo a ti wen che chuan mi su indoor pa nga ya tlom taka in le so khi atak chu ani ati le a su menu chuan ku chu lo bengin angai nom hle mai alo ti midang te chuan ani chuan fu group hian aleman lo zwar cha ti na ani mo ti in an lo phun sap sap yon lai chu lom lo ti sha tak chuan in soifia turin wen shu chu ati wen shu chuan wen che chu enin min lo va ho om em ti in angai twa yon lai bula chuan engtin nge ani thu soi moi mai hi oi theya man to taka i lekha ani a ti in wen che thil ken lai chu a khoi thlak sak pa a chwata chuan tla in a ke ta chuai midang te chuan mak tilu tukin an lo en chap wen shu chuan ti kha na om chun kha i nei ti na ani to mai ita ba kha ataka om to lo ati yon lai chuan ngai to in ni e ti in lom lu tuk chuan nuin a antik chu an la a an kal le wen che in aule atum chu wen shu chuan lo dangin ho ang alo ti su menu chuan wen che bana chuan lo wanin wen shu chu aron in hna sha ti ra wen shu chuan akuta chuan lo merin i chan chin kalo she to alom mi su lavender mo rim tui she hle mai ti in wen che chu a en pa a wen che chuan anin chi bai na chu in kha ti rin wen shu bula chuan ka thil siam mi su hian le ya achha ta wangin ka siam tha sak dan tur soilo kan nga ya ati wen shu chuan ole kong khar bula kalo nga kang che ti in akor o ma chuan a chama tlan bo lam ngai to lo tur chuan ati wen che chuan su menu ne na chuan apuya wang chuan lom thu asoya su menu chuan kata ini to khang chu ka ti tur ani lom alo ti chu mai ba ka fu hau thil ti swal fin fiana ka mu pha a ka lom lutuk a ti le ta wen che chuan ka kal phot ange ti in kal chu atum su menu chuan akuta chuan lo wanin fu hau la ka ta chan chwa che hi ka tan thil har sa ani lawanya ati wen che chuan zalen na chau hi ka du ani hleinem ti in a kal sana su menu chuan en su yin wen che engpo du la ka pui ze lang che ti in a ngai twa in lama chuan wen che chuan wen shu ne na chuan alo in soifia a an ti tirani thu suin hola khan shan lo tam tak kan la nei kha ka toy nu manga i shale mai don na lom alo ti wen shu chuan chung angai lo thu chu shilin akor ngonga chuan a chama asum don na a lawin ro lo tura ti in a kalsan wen che chuan en suin ka thil ti tur min shil ka ngai lo ti in a nui suka su manu churun langin a secretary chuan fu group hau boy lai tak ani thu chu aron shila an share kan lai sak do nem ni ti in a zot su manu chuan ala hun lo deu ngak le photang alo ti wen shu churun lang vele in a secretary hian engemuni aron shil ru a asha to thu chu alo soi mi pakhat ama control tu nen khan in video call in sum tam tak a hlo wang chuan aron hau ti dan tur te chu a shil le zung sunga wen shu chuan tunari chuan wen che hi engtin ma ti chian ni lo a lu lu tuk a ti a chu pa chuan ka soi ang chuan ti mai ro thlatina I antidote e kha ka pek lo che chuan I thi mai tur a sin ti in awawa wen shu chuan thin rim tak chuan laptop chu a khup wen che chuan su menu thil chu lo siam that sakin wen shu secretary ron lutin Mr. wen che heng ho hi atak ang thlapa I chu anga yania ti in a siam le tur chu aron da a wen che chuan engtin ma chuan alo chang du lo a sira chang chuan wen shu chuan lo en renga jangyan chu po chu abula lo om ve in heti khop hian ati ming chha che a itan engia changkai to na alo ti wen shu chuan akor ngonga chuan chamin engma lo soi ve to lo turin ka ti cheu ani lom ni ati a jangya ju chuan ipa chunga hian lom ta che thlatin na I ei tur antidote min kol tir ti theih ngi su alo ti a wen che chuan su manu thil chu abo ma da pa chuan atnuaya le kha chu a zep ru wen shu chu va mel zewin anui suka su menu chu athil ron la tura ron kalin wen che nen chuan akara chuan anin mu a
wen che chuan thei to pa chwa thu lo soin abak chu engma ti thei anei to lo thu chu a shila su menu chuan a ngonga chuan wanin kalau ngai to lu tuk che lom master house te a ti wen che chuan kan ni na ishevek to ni mo alo ti a su menu chuan a ma a ka thu thang lo sha chin zong zong kha alo dikani hi a ti le wen che chuan I thil sha chu fu chung ko falakin ala tupa thatin anupui mi a chho a fu company a en kol ti ani nge yang chu alo ti a su menu chuan fu wen shu nin hian inin car a thalo ti ka sia a ka kya nga hian omai ro ka hmangai che ania alo ti wen che chu ami tuitla in min hmanga yamo lo hmangai ve che po ni ila tuna chuan ti thei ka nei ri lo ti in ami tui chu alwang zoi zoya pona wen shu ding chuan ron mu in a ron kal hnai wen che in a mu cha chuan su menu chu fup tur ti in su menu chuan nya lo tak chuan du tho takin anin fo pa wen shu chuan kar kong khar chu ron hongin wen che chu anin fo lai po poisa lo chuan a ron po chhuak mi su ikar hi kan chek lokangi ati a secretary chuan I box hon tur kha kan lo en thei ngem ti in adil su menu chuan ape ve maya wen che chu su menu omna lama chuan lo va phein su menu chuan karlia ka hmule thei che angem ti in a zot wen che chuan wen shu va mel pa chuan ka ti tur ang ka ti zo huna keiman ka ron mu ang che ti in a mui chu khoin su manu mui chu a khoile a akal son wen shu thin rim lutuk chuan a secretary thu soi po chu ngai sak lawin su manu thil chu thelu tin mi su kal to ro heta hian lom ini lo ti in kar kong khar chu a khar chwa ya su manu chu nui vur vurin akal secretary chuan wen shu bula chuan anin kara thil oma ni lo mo alo ti wen shu chuan kan klai na nia a thil chhia a siam sakani kha chung bak engma omlo ti in thin rim tak chuan in chunga a lut su menu chu ron lang le in a thil chu a han en chang vela da le moya tum chu le kha wen che in a zero kha mu in a ena fu group in a leman siam hauli chu alo ni hei mangi hian fu group chu ka ti chhei do na ni ti in a office lama chuan a let nga la a secretary ne na chuan auction om tur thu ti dar tur le fu group in aleman siam chin thu da tel tur chuan ti in an stock lak nyam ruala share atam thei ang ber le nga tura shilin ka mingin I da ngal bok don ya ing ang pon ti la ka poi ti law ma se share chu ka nei ngei tur ani ati a sin churon in thakin wen shu le wen che te churon langin wen shu secretary chuan an stock lak nyam thu chu aron soya wen shu chuan wen che chu enin engwanga chunga chenge ani chu azot wen che chu noi sukin khati anga a che chan chu shareholders hoin an share an zor theinan ani thu in a changa a secretary chuan investigator ho an local mek thu chu alo soi ve investigator ho churun thleng chun zom nga lin wen che ne na chuan alem chu tu siam nge ti in an zota wen che chuan ama siam tho ani thu chu alo soi wen shu chuan ani lo thu lo soin fu company chang wen che aban to thu chu alo soi ve a wen che chuan lo soi boi le in wen shu thin rim chuan a ngonga thamin chwa theina hun ka pe che ani hi I theila hian chhuak ro alo ti wen che chuan a lu chu lo chwa ve tlatin eng tikka ma min da bo thei chuang lawang ti in lo chang investigator chuan wen shu chu thatta ka until en chian sak alo phala wangin lom thu shilin an kal sana wen shu lut le chu wen che chuan I du thuwa I ti amo kalo ti chara control tu che an lo reng si a alo ti wen shu chu thia luak le in wen che ne na chuan ke chu ka kut a bol lo zo vek to a nang chuan inun pa ngai takin ilamang theania kan pa ni in ikal bawang min zui ro ati jangya ju kha fu yu ru ma lo valutin adu lo chung alo khoi
wen che te chron lang le in wen che chuan en hlei loin ma se he tiang ti tir tu che hi kapa ani sia lom ti in a ding hluai ji cheng jen chu run thleng che in ka fa pa I lo dam mo a run ti wen che chuan mak tlu tuk chuan nang ma ini tak taka a lo ti a thi nia thil thleng chu run lang in ji cheng jen khan wen shu kha antidote azia ngai tur lo siamin a lo voucher char lo ni chemte chu phorin viturin a lo ti a wen che te nu fa lo thleng chia in a in vitir ta a lo ni a tun hun chu ron lang le in ji cheng jen in wen che khoya tum chu lo du lo in wen che chuan ila thi lo amu lo thi zok la a chatur a lo ti ji cheng jen chu thin jimin wen shu zok chu a beng I u hian khang hun chung khan alo duat ma chi ani hi ati a jang yo chaw te chron lang le in fu yan chu a hne na chuan tu ma bula soi lo tur chuan wawin alu chu alo tau te ra fu yan chron har chuakin jang ya chu chu nem vakin atlan chuak wen che te ho chu wa mu in lim tak chuan thil thleng chu a ena wen che chuan kha antik lem kha ka mu atang khan ka ring hlel to che ma se ati chu jo cheng chen chuan ni khang kha ka ti ve kanya lom a le ma ka sum don na kha akal tuang ma se sha chwa ka du lo wangin ka thi de rangai phata ni hi ati a wen che chuan ri ru da tak chuan ti chuan kanu nen min hlat phata amu kanu in company share chan ve chuang a pek che kha enge le be se chewa ti in a zot ji cheng chen chuan vin takin avai khan ka du alom ani kha me chha ni a chairman ni tur kha ani lo me chen nunga lo hlotlin ve kha mi in mi sha tak tak lo alo ti a wen che chuan ril runa ti sha tak chuan a en reng ji cheng chen chuan la du tok mai lo in ma se eng po chu ni se adam re to don chuang lawa she zong sang chu kata ani to ang alo ti le fu yan chuan thom ron nein chap chung chuan a ron chhuaka ji cheng chen chuan I lo har to ani mo kadam doi pek che kha a chak tok lo ani don kha a lo ti fu yan re runa chu a chap to pa jang yan chau chu ron lu tin ka ti tur kala ti zo lo khoya nge kalitum ti in ron man wen che chuan eng thil moi soi kha thin rim tak chuan a lo ti fu yan chuan do soi shat vek in lo ni hi ti in atlan chhuaka wen che le wen shu te chuan an zui ji cheng chen chuan jang yan ju chu ami te man tirin an shwai nga la fu yan chu kong puya chuan ding in itan thei top ka chua fa hial ka shin sak che anya eng tin nge tyang hian ka chunga iti thei ti in chap kong puya chuan phein kamu mang vek ani hi ka haranga are vek mayang ti in motor run tlan po chu mulawin akal chhun zom ze la wen che churun thlengin motor chuan an pahni in asuta a wen shu churun thleng ve nga lin arun boy pui vat sin chu in thlakin wen che chu khuma chuan wen shu chuan na anei le nei lo te chu alo zota doctor jang chuan ji cheng je ne na chuan wen che chu anu thi na in a chon ema wanga a shat na a hlo thu chu alo soi ji cheng chen chuan kum nga chunga thil thleng zong zong kha a thei ngil ti na mo alo ti doctor jang chuan a dikalom ti in lo chang wen che chuan wen shu ne na chuan ama wanga anat le awang chuan ngai dam lo di la wen shu chuan in thiam lo ru tak chung chuan angoi reng wen che chu lim tak le eng ma shalo chuan lem chu alo khir le mal mala wen shu chuan va mu in na en wangwanga anwa mi vati om ve ti in kal na ya anu ala sha le sha lo chu azot wen che chuan sha kapa in hong kong a akal thu a so ya kanu hi aswal khop mai min shwai ve turania alo ti bui bui wen shu chuan ngoi rengin ena wen che chuan ka u in chu anin omem pona thok wala lok ti ang ti in ankal chuak du na pangpar noya chuan mu in wen shu chuan wen che du thu sam chu azota wen che chuan milem ker thiam tak ni adu thu chuan alo chang enge adu thu sam chu azot ve a wen shu chuan milem ker thiam tak ani chu adu thu sam ve thaw ani thu chuan alo changa
wen che chuan an tle ro la ya wen shun adwa chin zia le angai sak chin zia te chu angai to chua ka wen shu ne na chuan ka u eng tik lai po in min veng him reng do nem ti in a zot wen shu chuan kanun na po hlan ngai don se ka veng him ze lang che ti in a chang in lama chuan le to in wen che chuan wen shu chu ami zia in thla ka ti thu chu alo soya ji ching je chu ron lutin wen che chuan pa ti in phur tak chuan na pan ngal ji ching chen chuan hei hi ama a isain tur isain man tak lo kha anya ti in le kha chu a pe nangma siam nge ni ti chian na anya a ti a wen che chuan san mai chu atum wen shu chuan chung thil chu a man mo thlak lo thu soin sain ri lo tur chuan lo ti secretary chu ron lutin ji cheng chen ne na chuan kumsom liam ta a until shall alemani thu police ne na report tu anom wanga investigator te ron kalmek thu chu aron shiru a ji cheng chen chu chhuak nga lin wen shu po chuan wen che lekha ken lai chu po thlak sakin azui ve ngal ji cheng je chu dingin wen shu chu amaya chuan na beng soka iveng him du ani pon inun na ka kuta omti thengil nga suang che ati a wen shu chuan wen che hian a shat na a hlawa ma se a thiam na chu ala ngai reng tun hi a thu oi lai takani bok a chunga thin rim wa kha ngai re law investigator ho chu kan thamanga engki ma fel vek mai do na lom alo ti ji cheng jen chuan ngai to ni om tak chuan angoi reng sumenu te chu lo langin yan fe chuan ngati nge investigator ho kha ankal to si a wen che alo lakal si lo alo ti secretary chuan engma chan chin kan la sha chun zom lo ani hi ati lai chuan news ron omin an en ngala zan masalama fu yan in ti hlum thu le a pasal ji cheng jen kum nga liam ta a thita emo an ti chu alo dam le thu te Fuyan an voiso huna fu group CEO watana ji chingchen an thlan don thu te chu an lo puanga yan fe chuan engi umsia pateji chu alo la dam renga mo alo ti su menu chuan chunga ni chuan wen che din mun lo omani chu kal nga lang u ati a yan fe chuan ngoiro pateji a omani chuan fuwen shu in wen che engtin ma ati theidon hleinem alo ti a secretary chuan isha thiamai lowem ni fuyan a inti hluma a thi amu anti kha alo ladama anra mana ti achiang ringalom alo ti sumanu chuan karla chhuak ngal turati in ankala yan fei chu fu chung ko in lama chuan thlengma sa in alut tur chu security chuan an lo danga wen che in mu adu thu so in lu chal chu atum ji cheng jen te chu lo chhuakin pateji in mu lo na re to khop mai wen che in min kawa ati ngala ji cheng jen chuan tuna chuan fu chung kwa in tu ma mu kan du ri lawa ni danga i lo kal le mai do nem ni ti in lu san chu atum su manu te chu ron thleng ve in an ni po chu an ding le ri ji cheng jen chuan lo yar jong heta engei lo ti ve ti in zo ta lo yar jong chuan miss fu yan thu ro chhia chhar chhuak tur lo kal kani in vaya omlaya soinga yania ti in a changa in chung lama chuan lutin su menu chuan wen che chu ena wen che la chuan a shat na hlo wang chuan makalo ti hle loyar jong chuan an share nei dan te chu soi sung sungin su menu chu share nei tamber do tu ni thu chu asoya ji cheng jen chuan su menu ne na chuan ileno panen engtin nge chung em i nei thei chu ati su menu chuan nang angano pang chu ni lowe keima aka nayanya min choi kang tu ka that ve hek law ati khera ji cheng jen chuan do kan chu chu min i zakem alo ti wen che churun chong chhuak ve in mi su hei hi fu chung ko in ani hi khatyang khan chong su ti in ron haw midang chuan makan lo ti hlom hle loyar jong chuan share ala bang song chu 50% master fu yan che ta na da ani ati le a ji cheng jen chuan oi lowin paper chu a han po thlak saka alo bleng vek si a ji cheng jen chuan engma om lo hi ati hlur loyar jong chuan
Miss Fuyan thu rau chia kha abawa wangin kum nga liam ta khan heng thu hi asoi chua ka ni ati a ji cheng chen chuan engtin nge kum nga liam ta chuan thutluk na asiam theianga a alum engthil po thleng se ke apasal hian atam thei angber ka changtu rani ti in a thin rim lutuk chu dokan chu a chum le a loyar jang chuan kumsom liam ta chang to khan he thu hi asoi to ani lo ti in Miss Fuyan ro khom tu tur chu master wen che chau hi ani ati le ji cheng chen chu thin rim taka kalin wen che ne na chuan a fa pa fel chu I lo ni nge hi ti in akal san hloma loyar jong chuan master wen che inu paisa zong zong hi midangin anman ve theilo nan kan blok vek ri a nangma nge in fu group hi changang pon lam mi chan thei ani lo ti in a shil wen che chuan wen shu chu engtin nge kan ti ang ti in a zot yan feyan abana chuan runwanin ani kha engwanga zot ngei ni kalang ati a wen shu chuan lo pot le tin su menu chuan wen che min sui ro fu wen shu in I chunga thil ti zong zong kha isha to lawami alo ti ve wen shu chuan wen che chu I ha chol photangai ti in su menu te chu tuna chuan kan chung kwa in tu ma kan lom ri lo che u khonga in min kal san phot ro u ti in wen che chu alu puya su menu le wen che te chu anin mel char char ringot yan fei chuan awin ani hi ibial nu ni hi alo ti wen shu le wen che te chuan thingpui lo in du nin ka u kha kha ka bial nu ani tak tak ami wen che chuan na ti wen shu chuan oni e I du zong ani empty in a zot wen che chuan alu thing chung chuan ka shelo ma se ka shat nu ang em ringota ati a angoi deuh wangwanga ka sheto alom ani kha ti in a thawa wen shu chu alo hlau thong man hle ila sha em ka pa in auction na keima a ka tela phal lo chuma ka tel luih kha ti in su manu in amilem ker masak bir a leidan chu aron lang le a khata khan ka sheto alom wen che chuan na ti wen shu chuan thil dang lo ngai to daya wang chuan wen che chuan so yin ka u engi ngai to ti in zo ta khanu kha ka shi chang du ani keima nge in ka va beti ang ti ya kal nga tu ma wen shu chuan lo dangin I taksa la chak box si lawa ha chol phot ro alo ti wen che chu mu hilin amanga chuan thil thlen dan zong zong te kha mu in lau le tuk chuan a ron hara a laptop a chuan ji cheng jen te chu va mu in ava en nai ji cheng jen chuan wen shu chu lo shem le to in engwangin nge ram danga company en kol tura ka ti chu I du lo ti in lo zot wen shu chuan wen che hi I be ngai lo ania tuna chuan engma a shat lo hi alo ti ji cheng jen chuan eng ti kong mai in ani son company a ro chun don lo ikal lo ani chuan I anti dot tur ka pelawang chenga I thisen bol lo khan ani so a chan don lo in thi ve ve ani mai alo ti le wen che chuan laptop chu khupin alu nat em awang chuan adom wangwang wen shu te kharon lang le in wen shu chuan ti dan tur danga omdon thu soin a chwa sana wen che kha in hnung lama hwana kalin anu chutna chin le anau te lem te chu va mu in alu na lutuk chu adom le wangwang anu puan a khoi cha tia chuan thil thlen dan zong zong sha chuak le in a chap zoi zoya wen shu chu wen che ruma chuan pakalin wen che chu alo thu a nga ti ngei la mut lawa idam lawem ni ti in a chal chu a khoi sak dona wen che chuan akuta chuan lo manin I in tin le to elo damdoi kalo noi sakang che ti in chu thlenga chuan a chut tir chora damdoi bom chula in dim vak lo chuan ana a chuan a noi sak a thin rim in sum ti shat takin amit meng chu a sen deuh ruma wen shu chuan wen che fu chung kwa hi chwa sani du empty in a zot wen che chuan engwangin mu ti in lo changa ramdanga lekhai zir du em I du chuan ka kalpu yang che ati wen che chuan ni e engtik lai puwa min veng him turin I in soi take ka mel ma te hi ka ma loka an om thei tlatani ti in a hliama chuan anor ti ti a wen shu chuan engwanga lamulo nge ani chu azot le
wen che chuan mumanga nei thu soin alung oilo thu chuan a changa wen shu chuan sha chho a nei le nei lo chu a zot le a chang chuan engma sha lo hi a tha ania chu a ti a wen che chuan bak che chula in a ngonga chuan a tin ran wen shu chuan nun pa ngai tak mangla ka du ani ka nun na hi chu ita ani shim to a ti in a soya wen che chuan an du thu sam in zo lai chu she chuakin chap chung chuan a bak che ken lai chu chhuata a tha ka u ka nu kha pa ngai taka vui la ni lawa pa ngai taka vui ka du ani min pui the ngem ti in a zota wen shu chuan a pui tur thu chuan a lo chang wen shu chu a room lama chuan pheile to in thi in a lo luak le a doctor jang chuan dam doi lo pe in thin thar ama mo thu le a thlak sak vek tur thu chu a shil wen shu chuan du lowin da chatur chuan a ti a doctor jang chuan dam I du lowim ni khapa wen che tan khan I ti zok nge ti in ngai to tak chuan a zot wen shu chuan kei chu mi te nom tak ka ni a ani chuan nun pa ngai tak mang turin hun ala nei ti in a changa pon lama chuan ji chingzen chuan shareholders chen khat chu lo aw khomin committee puya lo tuma in hnung lama chuan su menu te ho kha lo la omin wen che mu thei dan tur chu an lo la zong su menu kal lai vel chu wen shu meja zo chuan lo mu in mi su wen che chu ita ani to e ti lo shilin in chung lama chuan a lu san su menu chuan wen che chu va mu in wen che chuan rahman na anei thu chu alo shila ji chengzen le shareholder saute pona andin la chuan karen run thim thu tin ji chengzen chu ku thisen kai nuang yan anung lama chang arun khoya shareholder sau lau lutuk chu an che vak in chung lama chuan lu puin wen shu chuan ji chengzen ne na chuan kanu fu yan ani lo mu pa ngai taka thi ani si lawa alo ti shareholder sau chuan pa ngai takin miss fu kha vuina hun an la mang lo ani mo ama ani nge yang ti in an lo soi sap sapa ji chengjen bula chuan pa ngai taka vuina nei sak turin an lo ti ve a wen shu chuan kan ti do nem ti in lo zot bok ji chengjen chuan en rumin tu nge mo heng thil ti du ang ni inawin a shat na anei le to ani hi ti in shareholder sau bula chuan pa ngai taka vuina ni lowin atan charity action ka ba sai zo ka ngi ati a shareholder sau po chuan ni e acha alom lo ti in ji chengjen chuan a thla ta hluma su menu te churun langin mi pakhat ji chengjen poisa man dan le khoi dan shevek tu anom thu chu alo soin chu pa an mu ni chuan ji chengjen chuan engma ati thei to don lo thu soin zong tur chuan an kal ngal atuk lama chuan auction an nei na tura chuan an kalma in ji chengjen chuan wen che chu ni zana khoya ngai om ti in a zota wen shu chuan chang lo turin lo signal wen che chuan amu thu chuan a chang ta shama ji chengjen chuan cctv in until ti alo lak thu chu mu in ilo la puiting lo to pani hi ati a wen che chuan thin rim ti sha takin I thil ti ang zong zong kha ka rulet vek don che ati ji chengjen chuan auction zo ma chu ilo chuak lawang ancestral hola khan vadara u ti in ami te chuan wen che chu manin ancestral hola chuan an vakal khuma ji chengjen thu soi chu abenga chuan run in play non on onin chaplo tu ra in ti in a awa su menu te chu run langin an mi zon kha an lo mu to a amit lo to min an lo dop mek chu pa chuan a lo ema pang chuan engma alo soi du bik si lo su menu te chuan kalsan chu an tuma chu pa hlau le si chuan kal su u ka shilang che u lekhabu athil ti zong zong a jalun na uma chu in mu ni chuan in ti che theyang ma se a mirin lutuk chawin a omna an sha ti in a shil su menu chuan a mirin chawin mo ti in a in ngai to a
sin chu in thlakin ji chengren chuan auction local te hna chuan anu pui puala ti ani thu te chu alo sei molmola an item ho chu an lei thei tur to ka aman an siam thu te shareholders ten an share shal an du ani chuan a in hon reng thu te chu a soitel boka shareholders zinga mi pakhat chuan tu nai thil ti hi kan share i lei du fanga ni lo mo alo ti reporter lo om ve chuan kum nga liam ta khan I thi na kha I ti chopani antia adikem ti in lo zot ve le a ji chengren chuan nangni ho hi ati lai chuan wen shu bula athil soi athil ti dan zong zong chu aron in play tamaya midang te chuan enge omzia an lo ti sap sap wen che churun lutin nang hian I thi na le misiama I thil ti swala kanu ming I mang boka aron ti midang te chuan elishi hi fu chung ko fa pa mo an lo ti le sap sapa ji chingren chuan in sum tak chuan eng thil ngei run ti alo ti anaw te ho chu wen che kal sun pui tur chuan a ti zuya midang bula chuan anu thina atwar ema aril ro boy ni hi ti in a soibok wen che chuan min khoi ngam cha min khoi don ya fu group nei tu hi ani ni lawin keima ka ni ati a kan share chan ve item ka mingin ada tlat ni ti in anu thuro chhia zia na a mu dan chu aron langa anaw te lem ken zia kor hnunga alo da alo ni ji chengren chuan ektin nge kha thil kha I nei thei ti in amang an to hle a yan fei chuan ani chuan fu group en kol tu tur chu wen che alo ni renga ni chu alo ti ve a wen shu chu ron chong ve in kha thil iken kha atakani le ni lo kan sha ta nga ye lom ti in hong tur chuan a ti wen che in an hong cha chu paper rock mai alo ni si ama athil thleng lo langin wen shu khan lo thlak sakalo ni wen che chuan thin rim tak chuan na mel ji chengren chuan anaw te chu wen che lo wa hadam tir tur chuan ati a ashwai tir wen che chuan wen shu chu vakal pel pal chuan engwanga chung thil ti nge ani chu azot wen shu chuan engtika ma adu ang athlen don lo thu chuan lo changa ji chengren chuan midang lo om te hne na chuan thil sha swala ni thu soin sha thiam lok tur chuan ati a wen shu chu zui lok tur chuan ati ji chengren chuan thuro chha dik tak chu dilin wen shu chuan na pe a apot khir ta vek min pui kha makka ti vak lawanya ati a wen shu chuan midang ta na pui che ka ni lawanya kata na pui che ka ni kapa hi I thi ni chuan keipo ka thidon ni ati a ji chengren sunui vurvurin wen che le a chan te khan min ti boy lo nan lo vengang che na I thok chaboka nang le wen che nun na chu kalak sak lawang che u ti in lim le tuk chuan an kal le action an chan le cha tia chuan su menu te chu an ron lut le a ji chingren chuan mi su engei ron ti don ti in lo zot su menu chuan fu group a hian share tamber nei tu dot tu kani a fu thil ti chuan ka tel ve tur ni lom ni ti in lo chang ji chingren chuan ti thei nei lo wa in nga in auction chu an chun zoma su menu chuan lei ta zel midang in leve an tum po chuan tu ma lei thei lo tur khop chuan lei ta zela wen shu chuan ji chingren bula chuan share zong zong an la nei lo thu chu a shila ji chingren chuan eng anga tau po ni se lei tur chuan ati auction an zo cha chu ji chingren chuan tuna chuan fu group chu kata ani ta veke ati a shareholders chuan ka share ka shal re re lo ti in engtin nge awai chuan ita ani theyang chu an lo ti ji chingren chuan su manu chu kokin I thil ti ani mo alo ti su manu chuan oni e ti in lo changa wen shu chuan ji chingren hne na chuan wen che tlan chwa thu churun soile in engle khabu emo azon thu chu a shil tela ji chingren chuan lau thong ti sha tak chuan engtin nge chung le khabu om ti chu a sha thei alo ti wen shu chuan ka shilo kanau pakhatin a soidan kha chuan phone a mi bia in auction lo ti boy turin mi arun tir ni ome ati le a ji chingren chuan su menu phone manglai chu enin wen shu hne na chuan auction hi lo kal pui chhun zom ro ti in a kal sana ji chingren chu ancestral hall a chuan vakalin athil da tha chu awa ena
le khabu ni lawa jai fang zokin alo da to a wen che churun lu tin ji cheng jen chuan in thil ti veka ni mo alo ti su manu te kharun lang le in police ne na chuan antik lem an lei tir thu chu alo report a wen che te churun lang le in wen shu khan min phasan ngai don lo ti chu shaturi ni lom ni ati a police te churun lu tin ji cheng jen chu thil lem zura wanga run man chu an tum drive chu an ron dil nga la wen che chuan va enin a mu mai lawe ji cheng jen chu alo nui man ma se wen che chuan a mu le si a heng tiang thili ti wang hian fu wen shu a thi pha thei ti sha em khang kum nga chunga ka thuai tur khan tur ka pe a antidote nei lo ani chuan a thi nge yang ti in an nui wen che chuan engtin nge chung thil chu I ti thei alo ti an hnung loka chuan wen shu chu alo om ve reng chu ni in ji cheng jen chuan I thu soi ho kha lo oi lo tur ka ni a in pahnih hian kala thatang che u ti ya awin police chuan an kalpui wen shu chu thi ron luak le in wen che chuan a boi pui nga la wen shu chu doctor jang chuan antidote police in a omna an lo zo chwa sak chu alo pe to a zia deuh anga wen che in a sha ta wang chuan kalsan chu atum wen shu chuan theile theilowa abana lo wanin ka ti pal khang chung zong khan itan thil tha ka ti emo ka in ti a ma se ka dik lawani alo ti wen che chuan a ku chu lo phi thla in engtin nge khatyang khani ti thei molvia wa engtin nge min ngai thei ka in veng him ve thei lawa mo I ti ya mi ti in chap deuh chung chuan a soya wen shu chuan ka nun na te hi chu min shwai ho ni a chang khan ita ani to alom alo ti wen che kalwe tum chu thi in wen shu chu a ron luak le a boi pui le nga lin doctor jang chu ngati nge ti hian na la om antidote kha ale malo ni rengem ni ti in achi ai na sa hle a doctor jang chuan kha le che ni u hian thisen a pe che a tura shaya lo ni bok nen engma in atidam thei to lo pathian ani ngot lo chuan ti in lo changa chu mai ba ka ani yang bla type pi nei tan chuan a thin thlak tu tur kan zon na sat anga yani ati a wen che chuan keiman ka pe ang alo ti wen shu chuan ti lo tur lo ti in ka soi to kha heta min shwai chang khan kanun na hi chu ita ani to alo ti le a wen che chuan doctor jang chu operation ba sai nga tur chuan a ti wen shu chuan ti su ti ya lo potin wen che chuan ngoi ro kan tet lai changa tun thlengin min veng him char chara ati a tuna chuan ka hun ani ve to nangpon I thei chuan keipon ka theyang he ina hian lo shwai lut lo tur che kanya ti in an una chuan an chapa chu ti lai tak chuan su menu churon lutin an pahni a ti dam an ni thei thu chu aron soya wen shu chuan wen che ti dam thei ani don mo ti in ama chu alo la in ngai to chuang lawa su menu chu lom thu alo shil su menu chuan naktu ka arwalin an ti theyang alo ti a wen che chuan wen shu lut ma sa jok tur chuan na ti wen shu chuan nilo I lut ma sa anga ti chuan ka ti ve chawang alo ti tlat su menu chuan wen che chu kwa tur ti in aba na lo phara wen che chuan nget taka kwa in lom thu chu a shil atuk lama chuan wen che surgery nei tur chu wen shu le doctor jang te chuan nor lut ve in wen che chuan naktu ka in muang o ti in doctor te chuan an nor luta wen shu chu chu in doctor jang chuan local role te si nei ve nga la nga yania alo ti wen shu chuan tu na thil thleng hi kamu mang ang mai ani ka swal te reng nen alo ti a doctor jang chuan chu tang chuan ngai to su local ro ti ya akal tur cha chu nurse tu run chuakin dam lo hian thisen a hlo na saletuk blood type pi kan ma mo chu aron ti wen shu chuan keiman ka pe thei alo ti ngal doctor jang chuan I a em ni voi khatal chu in ngai to ve te tuna I peli ani chuan I thi pha nge ngei don ania ti in mi pakhat chuan ron kolin an thin thlak na tur lo thlen thu chu aron shila wen shu chuan tuna chuan ani aya poimo an lo ti in thisen chu apelui ta thawa a thisen an la zo chu chawin an tet lai te chu murwain ni ko shalo chuan a oma
atu ka chuan wen shu chu khuma chuan engma she lowin alo mu wen che chu ron lutin doctor jang chuan engma ti thei an nei to lo thu chu lo shilin a chwa sana wen che chu abula va chu in kai har chu atum aw vak vakin ka san lo tur chuan a nge na wen shu mi tui chu ron tla in a thita a sin chu in thlakin wen che chuan young artist award chu alo donga su menu chuan alom pui thu chu alo shil wen che chuan ka u le ka nu in mu ve se thaturania alo ti a kong pui lam chu enin parwa thlok ka ra chuan wen shu thla chu run langin wen che chuan lim takin mitui parol deuh chung chuan a award chu lo mu in an u nau chuan an in nui sanga a top ta